Member zawm tak Pu Lalduhawma sawm e. Pu Speaker, hemi kan amendment bill-a rawtna rawn kal tam ber hi chu thil tha a ni a. Amaherawhchu new section 75A hnawh luh tur a tel erawh hi chu thil pawi tak a ni a. Hemi chungchangah hian ka beisei aiin kan chiang lo tlang hle mai a, kan tisual ang tih ka hlau khawp mai. Mizoram hian Land Acquisition, Resettlement and Rehabilitation Act 2016 ah khan kan nei a, hei hi Land Acquisition Act tiin kan sawi mai anga sei em mai a. Chumi hnuaiah chuan Section 47 ah khan Cess 15% lak theihna a lo awm ta a, chu chu hman a ni ta a ni. Bairabi leh Sairang inkara rel kawngin a tihchhiat te compensation lak atang leh Seling leh Tuipang inkara compensation dawngtute hnen atangin kan sorkar hian 15% a chhuhsak ta a, an hmang ta a ni. Chu chu High Court an zual kova, High Court chuan ei dan kalh a ni e. In pe let leh vek tur a ni thla khat chhungin a ti a. Kan sorkar hian hun a dil belh a, thla li pek belh a. Hemi chhunga in pe kim lo nih chuan a pung za ah cheng ruk nen in in deduct sak ni atanga chhiarin in pe ang ti ta a, High Court chu a khawng hle a ni. Nichinah khan kan Minister zawm tak khan khang kha kan pe leh tawh e a ti a, kha kha thudik chan ve a ni a. Petitioner ho chauh, court a kal ho chauh kha an pe kir a ni. Kal ve lo tam tak kan sorkar in a chhuhsak, mi pawisa tur in chhuhsak kha in la pe kir lo. Chu chu a pawi khawp mai. Tichuan khang ho khan Pek kir leh vek a ngai anga sorkarin sum a harsa si a tih leh nakin zela compensation la tur atang hian 15 zel hi kan lo laksak theih nan tih duhna avangin vawiinah he bill hi a lo lut ta a ni. Chu chu chhan dik tak a ni. Tichuanin hetah phei chuan a lui assess tih kha share tiin a ruh lang rawtin Sorkarin mimal ina compensate a lak tur atanga cheng 150 kha share nei ve rawh se tih ta kalh mai a chiang kuang ta leh zual hle mai leh nghal a. Tichuanin he sum hi Mizoram sorkar sum pawh ni lova company sum te, Ministry of Road Transport and Highway sum te a ni a. Kan sorkar sum pawh ni lo central atanga lo kal kan mipuite hnena an lut tur 15 lo chhuhsak ve tawp tumna a ni. Tichuanin chutiang dan chu Congress khan an lo siam a, tichuan mnf in a hmang chho ta a, Congress in a phun a, mnf in lei tha in a chawm zui a ni. Zpm hian ram neituten an chan ai an dawn kim hi kan duh. Dawng kim sela ram neitu ni ve hlek lo, lo inrawl ve tep tum heng hi kan hua a ni. A neitu dik tak ten an chan aiin dawn hi kan duhsak a ni. Vawiinah hian Pu Speaker, he amendment bill hi kan thlawp thei dawn lo a keini chuan chu chu chhan mumal tak nei vek a ni. A chhan pakhatna, Central Land Acquisition Act 2013 section 107 kan en chuan State Legislature te hian dan kan siam ve thei ni hemi chungchangah hian. Amaherawh chu ram neitute chanvo a hek zawngin dan kan siam thiang miah lo. Central danina a phalsak a duhsakna aia sang zawk kan pe dawn a nih chauhin State sorkar hian dan siam theihna kan nei. Vawiin ami hi chu aia chhe zawk dan siam kan tum a, a theih loh hei hi High Court pawhin a theih loh a tih tawh hnu kha a ni. Inngaihtuah chian a tul khawp mai. Tin, Central dan section 30 na hnuaiah hian Solesium pek a ni a, chu Solesium chu 100% a ni. Cheng nuai za compensate ka lak dawn chuan Solesium atangin nuai za dang ka dawng tur a ni tih a ni. Chu chu Central ina a pek dan a ni a, keini danah erawh hi chuan category thumah kan then a, category khatna in 100%, nihna in 50%, a pathumna in 30% a ni ta. Central ina a phalsak ang kha kan phalsak ve ta lova, a aia tlem pekna tur dan kan lo siam a, chu chu Central dan hian a phal lo a ni. Tin, Article 254 India Constitution kan en chuan State Legislature dan siam leh Parliament dan siam a inkawkalh chuan Parliament dan a chungnung ang. State dan chu rukpuk nan an void a niang, awmze nei lo a niang tih a ni. Vawiina kan dan siam tum hi Parliament dan siam nen a inkalh sa nghal a, High Court pawhin a ro lo rel tawhna hnu a ni a, han pass mai la awmzia nei dawn lo. Min min khin vaih chuanin thu lovah a chang leh dawn. Chuvangin i ngaihtuah ngun deuh hlek teng u ka ti a ni. Tin, hemi dan kan hman Land Acquisition Act 2016 hi India President pawhin a remtihna a pe lo. Assent tur pawhin sorkarin hma la lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan heng hi a inconsistent avangin India President assent kan lak ngei ngei ngai na tur a nia, kan hmuh ka ring bawk lo a ni. Chu chu Pu Speaker, a pawimawh em mai thil kan tihsual ka hlau va, hun hi tlem ka dil belh duh che a ni. Tah chuanin chu chu pakhat, pahnih a lo ni ta a, aw, tin kan chhuan lam lian ber chu componsate buaipui nan hian DC office ho hi measurement siam te ngai a, spot verification te ngai a, a pawisa a hek a, chutia tan chuan budget an nei si lo va tih hi a ni ber a ni, a chhan tak chu. Amaherawhchu chumi state kan lo buai thinna chu Ministry of Road Transport and Highway Secretary hian ni 11 thla 12 sanghnih 17 ah khan kan Chief Secretary hnenah lehkha a rawn thawn a, hei hi in lo buaipui a ngai tawh lovang, keimahniin kan rawn tum vek ang an rawn ti. Compensation amount atanga 2.5% DC office tena an lo buaipui na hi keimahniin kan rawn tum ang an rawn ti thlap a kan Chief Secretary hnenah. Chu chu ni khat thlaria 20 pakua kan pawm thu kan hrilh bawk a ni. Chuvangin a buaipuina man tih kha min rawn tum sak leh vek tawh sia tunah hianin kan han lakna chhan ber ta kha chu sum duh vang kha niin a lang ta ringawt mai a, a tha lo hle a ni. Tichuan hei hi Pu Speaker, MADC ah pawh sawnin dan an lo siam a, 10% an lo la ve ringawt mai a ni. Hei court ah khin a ni dawn tunah hian an hneh ngei ang a khingtute hi a ni. Chumi dan pawh chu MADC a Congress sorkar lai an siam kha a nia. Bjp a an in an luh khan bjp District Council khan a keng kawh leh a, tunah chuan mnf leh Congress sorkar in tlawm a ding a an keng kawh chho zel a. Kan unau mnf leh Congress te hi thil tha lama in thurual duh mang si lo hianin A tha lo lamah hian tia inthurual ziah mai a, a buaithlak hle mai a ni. Chutiang chu a ni a, hei hi han pass teh mai langin court-ah min min khin chuan awmzia kan nei dawn lo. Chutiang tur ringawt hi chu vawiinah hian i pass lo ang u. Withdraw leh hrih phawt sela, hemi tel lo hi chuan kan pawmpui sak thei chu a ni. He 15% 75 A insertion awm tur nen hi chuan keini Legislature Party chuan kan vote pui thei lo cheu ni e, ka lawm e. Member chuan Doctor Vanlalthlana an sawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Kan Minister zawm takin hei Mizoram Land Revenue Amendment Bill a rawn pu lut a, ngaihtuahna ti thui khawp mai a, thuhma kan nei lawk anga kan Minister zawm tak hi hei amendment a vawi thum rawn put lut tawhna niin ka hria a, Revenue Department lam atangin he lampang ngaihven leh a chungchang pawh hria niin a hriat a, an opposition lai khan Revenue chungchang hi sawi nasa thin khawp mai a, Library lam atangin eng chungchang engtin nge sawi teh reng tih ten kan han lak khawm tir a, chhah khawp mai min lo pek a pawh. Act lam sawi tur chu tam lutuk lo a, Department kalphung te khatiang te a system lampang kha a ngai pawimawh viau tih hriat a, amaherawhchu kalphung te khatiang system te chu dan te rules te hmanga siam that ngai a ni a, a rawn put luh tawh ah hian khami a vei lampang te kha kan hmu em tih te rilruah a lo lang a, chu pawh chu ngaihven chhoh ni ta bawk sela tih te. Hei surveyor chungchangah te harsatna a kian phah em? Kan chhiah pek danah te, kan vei kualnaah te a awlsam phah em tih te, tin rules ah te pawh thil dang chi hrang hrang ah hma kan sawn phah em tih te rilru a lo lang a. Tin, kan ruling sorkar nei mek mnf party ten SEDP an ti a, chu chu mipuite ram chhung enkawlna tur atana an kal dan tur a ni. Chumi ah chuan land reforms tih hnuaiah khan progressive taxing tih a awm a, progressive taxing ah chuan entir nan ram a pakhatna leh pahnihna te emaw kha chu a chhiah chawi a kha lo tlem deuh ang a, pathumna atang te khan a lo to ta thin a, palina atang ten tikhan ram sawm an nei phei chuan a sawmna phei kha chu an chhiah chawi tur a kha a ram a len dan a zir te a size a zir te khatiang khan i chawi tur a lo tam tawh em em a, chumi ni vang chuan ram tam tak neih te a lo hau tak a, i ram mi pakhatina a neih teuh thin te i tih tawp a niin anmahni khan an ti thawl an inpaih thawl chawp a tih te a ni a, chu chu tih tum a ni a. Hetiangah hian vawiinah pawhin a rawn put luh ka beisei deuh a, a chhan chu kan ramah hian mi hausa a hausa ah pawh a hausa tawn taw an awm a, hausa thut te pawh an awm a, lo hausa tawh reng te an awm a, tin a then chu an sum lak luh thup duh nan a hma la an awm a, chung ho chuan ram an lei thin a ni. Ram an inchuh a, ram a to a, chutah chuan mi harsa te, mi pangai zawk ten ram an lei ve dawnin ram lei tur an hmu zo thin lo va, harsatna a lo awm a, land reforms hmang hian thil tam tak Hmasawnna lampangah mipuite economy a min ti hrang thei tur hian hma lak theih a ni a, chungte chu ka lo beisei khawp mai a, amaherawh chu tih leh hunah te chuan hei tum hnih session kan la nei thei turah ngai ila, chungah te pawh chuan kan hmu turah ka ngai a, Singapore te a ram dang state dang ten land reforms an ti a, hma an sawn pui a, agriculture lampangah te kut hnathawktute tan an ti a tikhan A luah danah te tenancy lampangah te ih hma an an la a, mi tam takin a thatna an tel a, chu chu ram dinhmunin hma sawn phah ta thin a ni a. Kha kha kan pu lut leh ni chuan ka lo beisei tih ang tih kha kan sawi tel zauh duh a ni. Chuan hei a act ah hian kan a bill ah hian han lut ta ila, Pu Speaker an rawn ti tha viau mai a, a rules lampang ami kha a act ah kan pu lut chho ta chu ni deuh a, section hnihna ah te hei subsection 23 dah a ni ang tih a kha a rawn awm ta, hei hi rules lampanga kan hmuh land settlement tih te kha a rawn lut ta a, tin hei periodic pata chungchang te pawh a rules lampanga mi kha a rawn lut ta a, rules lampanga definition kha rawn dah luh a ni ta a, periodic pata phei hi chu Pu Speaker ka ti rei dawn vak lo a nia kei chu. Periodic pata hi chu i hei pawh tlem in ang lo awm a, periodic pata means a prescribed land document tih a nia hetah chuan rules ah khan land settlement document tih a ni a, kan private member bill kan put luh khan min ngaihtuah pui em mai a hetiang neuh neuh a hi nia a palina hei A phek leh lampang khan an ti tawh mai la, amendment section hnihna an rawn dah ah khan nia comma, taxes leh cesses inkarah khan comma awm tur a nih hmel a. Minister pakhat phei chuan kan private member bill put luah a comma nen lam kha a luh dawn chuan a thei lo ang tih kha nia a rawn pass pui eng emaw chu ka hre chiah lo a. Tin, i hei section 17 na A ah hian hei a rawn lang a, a hmain amendment sangni sawmhnih a kan neih ah khan ih unauthorized occupant provided that no unauthorized occupant tih ah khan no person tiin a rawn thlak ta, hei hi a tha khawp in ka hria a, chuan hei Svamita ah Svamitva tih hi nia a rawn lut ta a, khami kha ih central lamin a hmang a, helamah hian kan lo put lut ve ta niin. A hriat a, housing loan te a niang chu personal loan te pawh a niang, dahkham atan ram LSC ni lo te pawh hman theih tawh dawn a, A lawmawm khawp mai a, tin section 48na cess a rawn lang tan ta a, cess chungchang hi sawi tur a tam khawp mai a, income tax ah hian cess a hi education cess te higher education lam cess te a awm a, a hmanna tur chiang sa awmin ih an han la a, hei kan ih eng nge ni umm thil dang ah te pawh petrol ah te pawh then chuan cess te an lo la a. Hmanna tur chiang sa te hian a tam zawk hi chuan an lo la thin a, cess kan tih hian chumi tan chuan hman tur a niang ti lam zawnga hawi a lak ni ta sila mipui hi an dam zawk ang em aw tih kha rilruah chuan a lo awm a, hetah pawh a inziak tho a, inloah hian ih objection reasons ah te pawh khan a rawn lang tho a, sorkar hman tur a ni tih a ni a, chu bakah chuan mipuiin an hriatthiam zawk an dam zawk theih nan Chuti tan chuan hetian hman tur a ni e tia rawn sawifiah tel kha ni ta sela, mipui pawn dam zawk awm e tih kha rilru a awm a. Tin, 75 A a tawh berah ka lut dawn, 75 A ah hian nia tun hnaiah Railway chungchangah compensation a buaina rawn awm ta a, High Court case avangin harsatna a rawn awm a. Chutah chuan 150 hi rules ah a awm a, Act ah awm ve rawh se. A nih loh chuan a hma pawn kan lo chawi teuh tawh a tih kha a nih vangin rawn dah chhoh a ni ta a. Chuanin administrative cost ah hian sorkar hian 2.5 a lo la tawh a. Ka zo dawn Pu Speaker, ka minute nga a nia tlem pelh thei ti deuh bawk a, kan sawi lawk ang a. I nia 150 hi a tam lua deuh ang aw, administrative cost ah survey tihna leh thil dangah kan pawt tawh si a, chuvang chuan mipuite an harsatna tawh te covid kan sawi a, covid vang khan mipui pawh harsatna an tawk ve tho a, hetiang zawng a inhrethiam zawk khan i ngaihtuah that ni ta sila a tha mai lo maw, hei hi tlem a tih danglam dan te awm ngem tiin ka tawpna kan siam a ni e, ka lawm e. He 15% 75 A insertion awm tur nen hi chuan keini Legislature Party chuan kan vote pui thei lo chu ni e, ka lawm e. 75 A kha ni e. Kan temporary pass holder te kha sorkarin a itsik reng reng lo. Ti hi hria ila, a itsik reng reng lo, a duhsak lutuk a, 85% kha lo chang zawk ta che u, a zuk ti chauh zawk a ni. A neitu chu sorkar alawm, a hawtu khan kum nga tan te, kum thum atan te, kum 25 ten sorkar ṭhen a hawh chauh a, a transfer thiang lo reng reng a, khang temporary pass holder khan midang hnenah a pe chhawng thiam lo, a thei lo a ni kan danah hian. A rochun pawh a theih lo a, inherit a kha a phal lo a ni. Ama chu government permission erawh chuan a ti thei ang tih chauh a ni. Ama thuneihna kha a ni lo. Land Settlement Certificate, LSC, erawh chu aman a hralh thei a, midang hnenah a pe thei a, a hlan chhawng thei a ni. Ama chu khang temporary pass vawinia 75 A chhunga mite khan hlan chhawn theih nan neih miau lo vang khan a neitu tak tak sorkar khan nangnin Enge a sa tha zawng zawng hi chang ula keinin a ruhkawl hi kan lo chang veng a, kan ti mai chauh a ni. A natna kha a awm reng reng lo. Chutah chuan an chan tur bakah Solesium an la la leh thei nga. Chumi kan tih loh chuanin 2013 hma lam zawng phei kha chuanin an sawi danah phei chuan Pu Speaker, khang temporary pass te ah khan land value pek ngai a ni lo, an la ti leh zui leh ta bawk a. Chutah chuanin khang zawng zawng kan han sawi Land value, solesium leh interest bakah khanin an in tihchhiat a nih chuan a man a pe ang. Tin, a thlai a tihchhiat chuan hmun phiah thlengin, mau thlengin a man a reta hi sorkarin a nei vek a ni. Chuvang chuan hamthatna chi hrang hrang khata a lak tur kha a tam em em a ni. Chung ang chu compensation ka la lak loh ve vangin kan va isik lam a ni lo. Khang mite khan an chanvo dik tak an chan theihna turin Railways ho emaw, NHIDCL ho emaw hian a neitu an ni reng reng hleinem, sorkar hi neitu nia lawm, sorkar ram kan acquire a ngai lo, rawn ti se sawi tur eng nge kan nei ang? Court ah kal sela kan tla thei mai lo maw tih te pawh hi ngaihtuahna a awm thleng hial zawk a. Chuvang chuan kan duhsaka te kuta sahrang hi i laksak lo ang u. Chuti nih loh chuan Pu Speaker, helai kan pass duh lo ve, Emaw kan pass pui thei lo chu hei hi mi harsa zawk te chanvo chhuhsak tumna a ni tih ngaihtuahna kan lo nei palh hlauh ang e. Nakinah hian sorkarin heng hi chu a ta lawm, anni chu hawh mai tu chauh an ni alawm, permanent pawn an nei lo a, transfer leh eng nge ni neitu nihna kha ang zawng zawng kha an neih loh vangin chuvang chuan sorkar ram a nia, a kuer ngai lo an tih kha a hlauhawm zawk a ni. Temporary holder kha kum 23 hnuah pass pangngai LCC kan tih ang hianin a leh thei ngem? Pu Speaker. Sawi leh lawk lai kha nia NHIDCL leh Railway in kawngpui an rawn lai a, tichuan a ram neitute hnenah compensate an pe ta a, anmahni sum an pe a, Mizoram sum a ni lo va. Chuta tanga 15 15 chu kan lo ei sak ta a, kan lo ei sak tawh a. Chu chu court ah an challenge a, pe let leh rawh u an ti a, pek let leh a ni tawh a. Chuti chung chung chuan tih leh kan la tum a ni tunah hian. Court a kan hneh tawh loh nu han tih nawn leh salh mai te chu e sorkar ram a nia kan ti takna Kala te nen khan a mimal leh NHIDCL ina compensate an pek tur zat an ti fel a, NHIDCL chuan mimal hnenah a ni pek ni. Kha pa ta tur kha a ni pek ni. A chanvo tur 15% chhuh tumna a nia hi chu phat phat tur a ni lo. Pu Speaker, Chu chu court in a phal lo tawh a Khalaiah ni. khanin kan hrethiam duh lo tlat a, ses khanin an rawn khin. Ses chu eng emaw specific deuh taka a hmanna tur, entina sport atan te, petrol atang ten, diesel atang ten ses hi 0.5% te an rawn la. Chu chu sport tih hmasawn promotion na atan te an hmang thin a ni. Khatiangah khan engmah kha a rules ah khan a lo awm si lo va, rules a awm mai rules ah khan a lo ziak chiang si lo va, rules mai piah lamah act ah khan a awm lo vangin court ah khan tan chhan kha kan nei lo a ni. Chuvang chuan thingah kan lawn a, kan inkuah nghet si lo a, thli lo tho a, kan tla mai thei dinhmunah khan kan ding ang vel kha niin ka hria. Chuvang chuan kan tan hmunah kha a tha tawk lo a ni. Rahbi tha tak kan tuk ang a, kan fuh mai ang tih kha a ni ta. Chuvang chuanin ses awmzia kha kan chiang tawk lo nge? Chu chutiang a nih vang chuan ses pawh kha hmang duh tawh loin ser kan ti ta reng a ni. A chanvo a kha kan han tihna chhan pawh a ni a. Tin, Pu Speaker nia kan han sawi kan han sawi nangin hriatthiam hi a har a. A compensation a chanvo zawng zawng atang a ni awm taka ngaihthlak theiin kan la sawi ngar ngar a, kan member zawm tak thenkhat te pawn Ka sawi tawh khan land value atang chauhin a ni. A chan khami let a kha Solesium a la la dawn 100%. Char char a, kan dan chu 116 ah khan category thumah then a ni a, 50% te 30% te a ni a, Central Land Acquisition Act chuan 100% a ti a, chumi aia tlem pekna dan chu tunah hian kan kawl reng a, A aia tlem duhsak loh zawkna dan Central in a duhsakna aia tlem dan hi insiam thiang lo an ti alawm mawle. Nia, chulai chu Pu Speaker, kan la hrethiam duh lo ta zel a, kan sawi a, Mizoram Land Acquisition and Rehabilitation Act kan nei a, chutah chuan court-ah sub judice a ni a, court-ah sub judice a nih vang a nia. A la tawp lo hlek, second nga la awm e. Pu Speaker, Tuna kan dan amend ta hi chu Mizoram Land Revenue Amendment Bill a nia. Kan Chuvang chuanin Ngawr aw kan hun hi hun hmasa tawpa kan chhunzawm dawn em? House kan rawn e. Awle, kan Awle. chhun kan pel a nih pawhin tikhanin House in rem a ti e aw chhunzawm Awle, rawh Pu le. Speaker ka rei tawh lovang. Tuna kan dan siam that tura hi chu The Mizoram Land Revenue Act 2013 siam thatna tur kha a ni a. Chutlai chuan Compensation Land Acquisition Act Mizoram ina kan neih Mizoram Land Acquisition and Rehabilitation and Resettlement 2016 a kha Solasiam chungchangah khanin a categorize tute zingah pawh khan ka tel tho a ni. Kan hre vek a, hei kan member zawm tak Doctor KB Chhuah pawh hi a tel nghe nghe a. Chutah chuanin Kan han siam tha a khatiang khan kan categorize a ni. Amar chu court ah min rawn khing a, court ah subsidies a nih vangin he dan hi hman thei nih tak lo vangin National Highway Act hmang khanin NHIDCL kha hmang mai ro kan ti a. Chuan hetah Railways Act pawh kha Mizoram dan a hman thei lo vangin an rawn hmang ta a ni. Chutah chuan 100% Solesium a kha. Hetah right to fair khan a pek avangin RF, CTLARR Act ah khanin kha kha a ni a, chuvang chuan 2013 dan kha a ni a, keini dana kha sub judice a nih vangin hmang thei la chu sule siam kha 75 atanga 100% a nih dan zawng zawng a pawh kha a committee a vawi tam tak select committee ah kan tel a, kan sawi ho tawh a, chuvang chuan hrechiang ber te zinga mi ka nih ka ring a, chutiang ang chu kan nih vangin Kha Act lo chhuah dan, khami Solesium chungchang lo chhuah dan zawng zawng te, a draft tu te, a buaipui tu zawng zawng pawh a hre vek, a hre tu te zinga mi kan in ka inhria a. Hman thei se chuanin kan hmang ang. Mahse kan hman thei lo vangin 100% Solesium kha ram neitu te tan chuan duhthusam a ni thung a na. Ram neitu te tan 100% a nih vangin kha kha kan dan a kha lo zik tluak ta se, sub judice ni ta lo se chuanin enge ni? Ram neitute khan 75 kum 30 pi leh pute tanga lo inro chun eizawnna atana hmang nghet an nih chuan kum 30 chuang lo nei tawh ho chu 75 atanga 100% a pe ang kan ti a, chuan kan categorize thla thliah thliah a ni. Chu chu nichina kan opposition group leader ina a rawn sawi ah khan kha kha a hman theih si lo vangin MLARR Act 2016 kha a hman theih si lo vangin dan danga kha a ngaihpawlh deuh, ngaihpawlh awl tak mai a ni. Hriat a chian ngai deuh mai a ni a, chulaiah chuanin ni e, hriat fuh tawk loh palh kha awm thei tho mai a. Tunah erawh chuan The Mizoram Land Revenue Act 2013 Amendment kha a ni a, chu chu dan kan hi kan siam thiang a, dan hi kan siam thei a. Uluk takin Law Department ten dan pui nen a inkal thei em, kan dan kan siam thian lohna dan a awm em tiin kan vet vek a, chutah chuanin a him tawk e an ti a. Keini zan khat pawh ni khat pawh law zir ve lo tan chuan e a tha lawm tih mai loh kha chuan tih ngaihna dang kha a awm lo va, kei ai experience nei deuh zawk a ni maithei a, amaherawhchu khang kha thil awm dana kha a ni a. Chuvang chuan The National Highways Act 1956 hmangin NHIDC len ram a rawn la a, an aiawhin 3A-ah a rawn appoint a, CALA, Competent Authority of Land Acquisition. Chutiang chuan dan ang zelin preliminary notification te a rawn ti a, tin Railways Act te kan nei leh bawk a, khatiang ang khan khami hmang khanin ruahmanna an rawn siam ta zel a ni.